sẽ ắt hẳn đàn rồi khá tạm rồi cái nắn lâu bom pui boxi à tua là mà lệ tua chú qua khá là đỉnh lâu nó xuyên boxi à lyrics kan lâu đã thì khan phim thu hoang kan đã luôn ta anh chung lệ thế nên lắm anh zaka anh in thiên rim pui to na kan khovel hi kan ti cheme kan he social media kan man dan fu lo wang hian kan share lo hlan hian ke mani chunga po lo thleng ve ta sila eng tiang nge hetiang angami nin be boy na hi ka don sona tin huai kombol kan ti ang chi huai sen chin tok selo mi sual ron chin kan ti te tin ruk chin kan ti te tin social media trong kam bol lo chetin reng na mi be be poi ti lo kom thang lo ka mi po zia kum bor ngam huai kombol te mi reng chi khá khăn tu lai hian social media hian mi tam tak chung ko tam tak hi at tik ngui ngoi à sẽ at hẳn đàn rồi khá tam rồi cái nắn lâu bom pui boxi à tua là mà lệ tua chú qua khá là đỉnh lâu nó xuyên boxi do ta nị thì xuyên tam em khá khăn tu lai hian social media hian mi tam tak chung ko tam tak hi at tik ngui ngoi à anh chung lệ thế nên lắm anh zaka anh in thiên rim pui to na kan khovel hi kan ti cheme kan he social media kan man dan fu lo wang hian chamang chon in film khor bangai em ve ti te ri ruwa oma chamang in khoi takin heng ko nga hian I film khor sa mang kan share lo hlan hian ke mani chunga po lo thleng ve ta sila eng tiang nge hetiang angami nin be boy na hi ka don sona tin thil pakhat ka shil du cheu chu kan ril ru anat lo chung changa hian kan thin lung tin tu tam tak hi thil kan don son da na zir thil ron thleng ain aron thleng kan don son da na zir hian kan thin lung hi anai na lo thei ania tilai kan soi du bok ani tin chu mi pia lama chuanin tunai social media thil viral thut ning ani mi pui zong inan ngai ben ron le an ti lui kara hian ke mani emotion tron chok tho thut sa lut hur lut ngei thut hot thut ma ngai thut kho ngai thut du thut mo laina thut thei viral thila ma china til chen chunga po chuanin number 1 chuan film khura ngai khop mai film khura ngai em na chan chu trong man mo lo tur mi tam zok po ina an thlek dual na lam po lo thlek ve ngot lo tu mi comment tam zok te po trong pui ngot lo tu kan soi tum zok chu thil ani na tak selawa kan ngai tu dan le kan mu dan le min ron shil danin kan emotional feelings kan shiat na aron chok thau thut mai kha mishing tam tak in veng man lo yan mi pui soi thoi te ola lom pui rul mi lo lom pui thoi mai te fak anu a lo re dewa lo fak chi ni hau lo ang chi fak thoi te huat chi mấy ni lo huat thut ngal mai ang chi te trăn chi ni chia lâu trăn ngal lôi mấy thế đêm mấy chi lâu đêm ngal lôi mấy anh chi thế khác mi dâu mi tin thìn luôn anh sa pa po trái ni sa po em nama po yan mi xin bắt thiên siam đang khai emotional feelings vi lôi chi nó mà so that cho nên cả thu xia tại hi ben chian adolem ti ngak pe mi xin cho mi feeling này chi này cái căn chân chin chủ trang à tên thế po ngini politics kanan lut chia te te pokha nasa takin min beita niomam tak zia ma seni silo helaya a victim lam atwa tu galorita a itite khata tranga adik tak she boxi social media athandan dik silo khatam e ta kadong song zo hau lawang kan don son zo hau law tur hi mi te tan hian kan lo nge pe chuak mo langa
dong song zo lo em ang ro se ti ni ong fashion hian nakin kan chunga ala thleng ve thaya chung zong zunga chuanin ton sia ta tong tu te thu sei oi me ro tia sa thufin lo so yang khan tang ka du sak na cheu hi khoi takin pom tlang social media kan man dan duain kan thin lung om ang kan ziak ngal ma thina kan kol song lu tuk to a ti mo the je ka khan tan bu kha nei mangai na pian pui nei lo koi kom bol mi rel chin thu nu don lo an rom la chuak don ni nu nu ma chuan tia ter ko pola na shila nakina ka thu po sian nakina min la vole tang ti thu nu don lo lu tuk ang chi kha kan thu post nu a thil lo thlen tu don lo kha thu nu don lo kha nom thina tin huai kom bol kan ti ang chi huai sen chin tok shelo mi swal ron chin kan ti te tin ruk chin kan ti te tin social media a trong kam bol lo chetin reng na mi be mai poi ti lo kom thang lo ka mi po zia kum bor ngam huai kom bol te mi reng chi kan ti ang chi an du zong an content mi in an hlut don ani chuan emo an thil post min an like tam don ani chuan mi om thal hel like picture te lo screenshot le an video eng emo mu fu an post palang ti lau ngoi lo post no na sat tak me mi rel tu ra pho chuaka post thin lung ang nge an lo rel pui lui ang chu tiang ti ching mi chu kan tam em tin pathian kan za lo sot em mi trong shiat lo te nge ni a lyrics kan lo da ti khan fiam thu huanga kan da lu ta tin chu tiang zailin mi lam pathian fakalam lai te le music dang de music thak de na background music lo da thil han ti te to lai hianin khatiang kha mishinga chuanin anun chu zui lo mai thei che se pathian la zui don che pathian kan thil ti hi kan pual folder a hian save ve mak eng tik ni amo chu mi mang chuanin ala thun don che tin chu mai lawin ro rel na nia chung chu phorin alom don ti thu po na te tu chuwang chuanin thil thatia tan krista I so siama min tin ke tipi kompuya kan zai luya amara chu pandal kan pela thil chetia tan siam yom pasale an chele so thina chezong hi khoi takin isim tlang engani ril rushi se kan pu the nam angpun kan la tlem sia do ai hian kan tin ma thi chulai te po kan sui du ani chu rem chang kan la zel ani chu khatia thil don so mai pi lama khan ni te that lo wangin rem chan na lei je ro tu khan rem chan na tar chu đôi loài đằng chung ni dòng te rem na siam tu niang che